man lai hian khote takte a hianin nu pa fel de umai hi an oma fanu du om le mel tha em mai hi an neya an fanu ming chu Elisi ani Elisi chu no pang fel le pathian thu oi de umai hi ani a anu le pate na thok chu a thei ang in apui ve thin ani ti chuan Elisi chu lo thang lian zela kumnga lo tlin chuan anu le pate chuan skula an lu tir ve ta a Elisi chuan taimat taka lekha azir thina wangle pathian thu oi em awang khan lekha po chu thiam thei hle maya an skula po pumpuya lekha thiam berlo man adong hiala chutia taimat taka lekha zira wangle azir lai te thiam em awang chuan anu le pa chuan khopuya skul thazoka lekha zir chun zom tir an du ta a Elisi nu le pa te chuan nasale zwalin an fanutan chuan na an thoka ti chuan Elisi chu khopuya lekha zir turin an kaltir theidon ta a khopuya lekha zir tur chuan Elisi chu inbuat sai ta a akal don chuan anu le pa te chuan Bible an pe a ti chuan an in mang tha ta a Elisi chuan ama a in lekha zir na sazual sawa athil ti na kong eng ki ma pathian ring tlata athin lunga I omdan tur chulal pa chunga ngatla ama churingla ama na tifekang ti thu hi avong reng thin ani kumtam takalo liam nuwa chuan Elisi chu mi hlo tling takni in an khwa chuan a hole ta a anu le pa te chuan hlim takin an lo hma ka an lo ko a Elisi chuan an khwa chuan school thatak adin ta a an chung kwa chuan pathian chu rintla kani zia chu atakin an sia a hlim takin anom ho ta zela keni po kan thil ti na engkima pathian ring tlatila anin min phatsan ngai don lawani